LG water purifier te hian stainless steel tank an hman avangin rei tak tui dah pawhin pat ek a awm ve thei lova, air tight a nih vangin a tui a thianghlim bik. Mineral booster a hman avangin magnesium leh calcium a awm tel a, a tui a tui bik hle. Eight litre storage a neih vangin current awm loah pawh tui hman tur an khawl hnem a ni. Machine cleaning technology an hman tel avangin kuta manual a tihfai a ngai ve lova, anmahnin an intifai thei a ni. Heng kan bungrua te hi EMI hmangin awlsam takin a pung awm lovin i la thei a ni. Hrechiang duh tan number kan rawn tarlan ah te hian zawhfiah theih reng kan ni e. Ngaidam rawh, a ti dam ang che tih hi thupuiah thlan kan duh a. Ngaidam rawh, a ti dam ang che. Kan thlarau Lalpa min siam thar a, kan taksa na pawh Pathianin min ti dam mek a. Nimahsela a lai tak, helai thinlunga damna hi kan thleng lo a nih chuan thlarau rilru taksa damna inbulah hian kan rawn sawi lo a ni ang tih ka hlau em em a ni. Chuvang chuan kan thu hnuhnung ber atan hian ngaidam rawh a ti dam ang che tih thupuiah hman kan tum dawn a ni. Pathian thu hmun thum ami i lo chhiar ang. Mathaia bungruk chang 14 leh chang 15 na. Mathaia bungruk chang 14 leh chang 15 na. Helai thu hi a hriam in ti mai thei, a rum kan ti mai thei. Pathian thuah hian pawm nuam te lem nuam te awm a, sak deuh te pawh awm a ni ngei ang. Mathai bungruk chang 14 leh chang 15 na. Mi an bawhchhiatna te in ngaihdam chuan in Pa vana miin a ngaidam ve ang che u. Nimahsela mite in ngaihdam si loh chuan in Pa in in bawhchhiatna te a ngaidam bik lo vang. A rum a sak ka ti hle mai. Mi an bawhchhiatna te in ngaihdam chuan in Pa vana miin a ngaidam ve ang che u. Nimahsela mite in ngaihdam si loh chuan in Pa in in bawhchhiatna te a ngaidam bik lo vang. Lem a nuam lo mai thei, nimahsela Pathian thu a ni. Jakob-a bunga Jakob-a bunga chang 16 na Jakob-a bunga chang 16 na Chutichuan, tihdama in awm theih nan in sualte thupha chawi tawn ula, in tawngtai sak tawn thin rawh u. Damna in chan theihna turin, Pathian tihdamna a lo thlen theihna turin in sualte thupha in chawi tawn ula, in ngaidam tawn ula, in tawngtai sak tawn thin rawh u, a ti a ni. A tawp ber atan Jona lehkhathawn pakhatna bung hnih chang 11 na Jona lehkhathawn pakhatna bung hnih chang 11 na Mahni unau hawtu erawh chu thimah a awm a, thimah a vak bawk a ni. Thimin a mit a tidel tawh avangin a kalna pawh a hre thin lo. A pawi em em a ni. Mahni unau hawtu erawh chu thimah a awm a, thimah a vak bawk a ni, a ti a ni. Kan Pathian chu chhiar Lalpan kan zavai tan mal min sawm sak rawh se. Pathianin a rawngbâwl ve tura min buatsaih tan tirh khan a hlu ka ti khawp mai a. Ka thinlungain Lalpa in thu a sawi a, kar khat chhung ramhnuaiah chawnghei tawngtai nei a, Amah nena inpawlna nei turin ka thinlungah hi min ko nasa em em mai a. Tichuan keiin ka chhuak a, Zuangtui veng lampang saw ka pan phei a ni. Zuangtui veng ka kal pel a, Muthi ram ah hian ka lut thla a. Ramhnuaiah kar khat chhung chaw ei lovin mahni chauhin Pathian nen inpawl turin ka riak chhuak a ni. Chumi kara ka thil tawn zawng zawng chu zaninah hian ka sawi vek seng lovang. Pathian hi thleng ka awm anga thawh tanah haw ka tum a ni. Pathian hi zing karah chuan ka inhlan a, ka tawngtai a, Lalpa, a tawp ni ka thleng ta. Khawngaih takin he ni kham lo takin min hman tir rawh tiin ka tawngtai a ni. Nimahsela ka tawngtai lo ang tak mai chuan thil a thleng niin ka hria a. Chawhnu her ah chuan ruah hi rawn tla sep sep mai a, rampa leileng a mahni awm ka ni. Ruah a sur chuan ka tal bui ngei dawn. Ka tawngtai a ruah sur lohna turin chung lamah te kut ka phar a, ka tawngtai a. Awmzia reng reng hi ka tawngtaina chuan a nei thei lo a ni. Ramhnuaia mahni tuar ka nih avangin a nasa ka ti nge ka hre lo. Ruahpui a sur ni mai hian ka hria a, ramhnuai chuan ka do tlawk tlawk mai a mahniin ka rizai pakhat ken pawh a huh hneh em em mai a, ruahpui in min nan takah chuan chirh karah hian zanah ka riak a, ka mu a ni. Unau dawtah chu ka theihnghilh thei tawh lo tur thil chu Pathianin ka nunah a thlen tir ta a. Chutia leiah chirh karah ka mut lai chuan ka bulah hian awm ve an awm tlat hian ka hria a ni. Hmuh chu ka hmu thei lo. Ka hnungah hian upa kawng a awm a ni tih ka hriat ang hian awm ve an awm tlat a ni tih hi ka hre tlat mai nih chu. Lalpa hi awm a ni tih ka chiang em em mai a. Lalpa chu kan chhungah a awm tih chu ka hria. Nimahsela ka hriat thiam dan turin Lalpa in hna a thawk a niang. Ka bulah hian Lalpa hi awm tlat mai ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka nuna Lalpa hna a thawh dan hmasa ber a ni chu chu. Mihring in hmatawna kan inbia ang mai hian Lalpa nen kan indawr a, mihring tawngkam chu kan hmang lo. A chiang a, a fi em em mai a, Lalpa nen inhmatawn ang mai hian kan indawr a ni. Ka hmaah hian TV lian deuh min chhawp sak ang mai hian thil hi a awm a. Tah chuan mi ka theihnghilh tawh emaw ka tih hi a rawn lang zut zut mai ni chu. Ka hun liam tawh a mi te, ka lehkha zirpui te, kan chhungkua thil thleng tawh te, ka theihnghilh tawh emaw ka tih hi a rawn lang zut zut mai a, chung chu ka thinlung lo tina tawh tu te ho kha, ka rilru mi lo hliam tawh tu te ho kha, Keimah natna mi lo pai tir tawh tu ho kha a rawn lang zut zut mai ni. Ka theihnghilh tawh emaw ka tih tam tak kha ka lo la theihnghilh hauh lo. Ka dam tawh emaw ka tih kha ka lo la dam miah lo. Hun zawk hian a lo liampui mai mai hi a lo ni a. Kan taksa hi na awm se, vunin tuam hnan se, la dam si lo se khawih ila na leh thin ang hian hun chauh hian a lo liampui a ni. Kan hmuh leh khan ka na zawk zawk mai a, ka rin ai hian ka thinlung kha an lo hliam daih mai ni chu. Lalpan min dawr dan hmasa ber ah chuan ka fapa an ni ho hi ngaidam rawh tih hi Pathian thu a rawn thleng a ni. Ka rin ai sak ka ti a, ngaihdam harsa ka ti tlat mai a, ka rin ai ka thinlung an hliamna kha a lo thuk a ni. Lalpa ka thei lo. Ka thei lo Lalpa, ngaihdam min dil chu ni se ka ngaidam ang, mahse ngaihdam min dil hleinem tiin Pathian ka dawr let a ni. Chutah Lalpa aw lo thleng suh ka fapa, ngaihdam an dil che a nih chuan ngaihdam kha i bat a ni tawh. Ngaihdam pawh dil a chang hre miah lo tu tak te kha i ngaihdam mamawh tak tu te chu an ni. Ngaidam rawh, keimah ka ti dam ang che. Amen. Lalpa si fak i dam rawh se. Ngaidam rawh, keima'n ka ti dam dawn che lawm. Helai Pathian thu keimah a tharin a rawn nung ta ni. Mathaia bung 18 na mi bawi te kin thu kha. Chu bawi chu na pu pawisa tam tak mai talent 10,000 a ba ni. A van ba tam em. A rulh rual loh khawp a tam a bang. A pu chuan a rul thei lo tih a hriat avangin a ngaidam tawp mai ni, talent 10,000 batu a chu. Nimahsela chu pa chu pawnah a va chhuak a, a duli za lek a tlem lutuk. Batu a va hmu a, a ngaidam ve thei hlek lo mai. Chu thawm chu a puin a hriat chuan a ko let let a, Nang pawh i leiba tam tak ka ngaidam che ang khan i bawipui ngaidam ve ta che. A ngaihdam ve theih tlat lo avangin chu bawi chu a ti hreawm leh ta a nih chu. Unau te keimah a fi em em mai a, ngaihdam min dil vanga ngaidam tur pawh kan lo ni lo. An fel tawh vang emaw, an insiam that vang pawh a ni lo. Lalpa in kan sual dam tak a thlawna min ngaidam angin kan chunga thil tisualtute kan ngaidam ve tur a ni. Unau te hei Isuan tawngtai danah pawh min zirtir. Mathai bungrukah pawh ka rawn chhiar kha. Ngaihdam theih loh i neih tlat chuan Pathian ngaihdamna hi a full in i chang tak tak ngai lovang. Kan sawi nawn leh teh ang, huat i neih chuan, rem loh i neih chuan, nangmah ngaihdam theih loh pai tlat i neih chuan Pathian ngaihdamna hi a full in i chang tak tak ngai lovang. Pathian thil tih theihna a tak takin a full in a rawn thleng thei ngai lovang. Pathian ngaihdamna hin tihdamna pawh awm asin. Amen. Lalpa si fak dam rawh se. Zeng Isua ke bulah an rawn zawn luh kha Isuan thil dang a sawi lo. Ka fa Isual te ngaihdam a ni. Chu Isua ngaihdamna chuan a taksa na pawh lo dam asin. I mamawh chu Pathian ngaihdamna full i mamawh. Pathian thil tih theihna hi tunai nasa in i nunah a lo thlen a ngai. Lalpa thlarau hnathawh hi tunai nasa in i nunah a lo thlen a ngai. Chumi block tlat thin tu chu ngaihdam thei loh i neihna kha a ni. Midang rem loh i neihna kha a ni. Midang huat i neihna kha a ni. An insiam that avanga ngaidam tur i ni lo. An fel tawh avanga ngaidam tur i ni lo. Nang pawh i sual tam tak Lalpan a ngaidam che angin i bawipui chu i ngaidam ve tur a ni. Lalpa chu fak i lam rawh se. Unaute he thui Lalpa hian a lo ngai pawimawh em em. Ngaihdam theih loh nei rawngbawltu a lo duh miah lo. Huat nei rawngbawltu a lo duh miah lo. Midang rem loh nei Lalpa hian a lo hmang tak tak thei miah lo. A lo thawhpui theih miah lo. Chuvang chuan ka nun Lalpa in min ker faina hmasa ber. Ka nuna hna a thawh hmasak ber chu ka hun liam tawh a min tihna tu te kha ngaidam turin min ti. Ka ngaihdam lo chu Pathian ngaihdamna ful ka chang thei dawn lo a ni. Tumkhat chu Kraws thu hi ka ngaithla chak em em mai ang. Mizorama kan thusawi ngaihthlak tam ber hi Saptawng kan haw ang a, motivational gospel te, social gospel te kan ngaithla hnem a ni. Kraws thu fir hi ngaihthlak tur a tam tawh lo ka ti a ni. Khang motivational social gospel kha pawimawh lo ka tihna lam ni lo. Kraws thu fir ngaihthlak hi ka chak em em a ni. Mi pakhat sawi thin an sawi hi ka hria. Tichuan ngaihthlak ve ka chak avangin an kem ah ka va tel tawp mai a, camper pawh ka ni lo, ka ngaithla chak lutuk a ni. An kem a an thusawi ka va ngaihthlak chuan ropui hi ka ti em em mai a. Khatiang em em a cross thu chah an man mai te, amah Pathian thu an dawng mai te kha ropui hi ka ngaihthlak lai pawhin ka ti lutuk. Ka haw lampang chuan ka haw kawngah ka inngaihtuah a ni. Kei ai hian Pathian thu a dawng sang a, a dawng ropui daih zawk. Engate Lalpa hian zau zawk a hman loh? Nasa zawkin ka ti nge Lalpa hian a hman loh le? A thukin kha darh se ka duh lutuk avang hian ka ngaihtuah a ni, amah ka duhsak em avangin. Haw kawngah chuan rilru tawngtaina ka neih phei sak mawlh mawlh mai a. Chutia thinlunga ka tawngtai mawlh mawlh lai chuan Pathian chhana rawn thleng a nih chu. A thusawi kha ngaihtuah chiang mah rawh. Khakna a tam lutuk. Huatna a tam lutuk Pathian thu chu sawi mah se. Thlarau Thianghlim hian khakna pai rawngbawltu hi a lo ngaithei miah lo. Enganga thu sang pawh kawl rawh se, thu ril pawh kawl rawh se, Pathian thu pawh kher ril rawh se. Amah khan huatna a pai tlat chuan Lalpa Thlarauin a thawhpui tak tak thei lo. Ka unau duh taksa nia Thlarau thil min luh chilh che rawh se. Ngaihdam thei lo i nei em? Huat i nei nih chuan Pathian tih damna i chang tak tak ngai lovang. Ka fa i sual te ngaihdam i ni damna chang asin. Pathian ngaihdamna ful hi rawn thleng thei lovang. Thlarau ah i chim chin a san belh thei ngai lovang. I tawngtai pawh i duangin i tawngtaina kha a nung tak tak thei tawh ngai lovang. Nangmah khakna i pai tlat chuan Bible hi en en mah rawh. Bible hi kan intehna tur a ni. Keinin kan ngaih serious loh, Lalpan ngaih serious deuh hi lo nei ni. Keinin kan dah len loh, Pathianin dah len deuh deuh hi lo nei ni. Entir nan a lian lo e ka tihna lam ni lovin kan ramah chuan corruption te kan sawi uar a ni. Ruihtheih thil, zu, drugs te kan sawi uar em em mai a. Tunlaiah phei chuan drugs kan chai lian lutuk. Mipat hmeichhiatna te kan sawi lian em em a ni. Ngun deuh in lo ngaihtuah mah rawh. A te ka ti miah lo. Nimahsela Bible ka en ka en hian tuna ka sawi tak ai hian Lalpa hian ngaih serious a nei tlat. Heng ai hian ngaih serious a nei tlat. Bible i chhiar leh hunah pawh Bible ah hian thil a rem hian A duh duh hi ziak hmasa lo. A len dar in dawt hian a ziak thin a ni. Entir nan Isua zirtirte hming a ziah pawn lo chhiar chiang mah rawh, Petera a ziak hmasa zel ang chu. An hotu dan in dawt, an lawk dan in dawt, an len dan in dawt hian a pe zel. Bible ka en ka en hian Efesi bungli chang 30 ah Thlarau Thianghlim ti lungngaitu, Thlarau thianghlim in a duh loh a sawi khan mipat hmeichhiatna te, ruihtheih thil te, eirukna te zawng zawng ai pawha a dah len zawk a chu huatna hi a ni, ngaihdam theih lohna hi a ni, thlakna hi. Thlarau thianghlim hian chung sual dang ai chuan a ngai serious zawk. Nimahsela keini chuan kan ngai serious lo zawk. Keini chuan kan ngai teh zawk. A mak lutuk. Efesi bung leh chang 30 ah Thlarau thilin chu ti lungngai si u. Tlanna nia chuan amah chhinchhiah in awm kha. Thlarau thilin ti lungngai thei number one chu khakna, huatna, ngaihdam theih lohna a ni sin. I kawl em? Hebrai bung 12 chang 15 ah te khan min warning a ni. Pathian khawngaihna ata chu in bo dah nge fimkhur rawh u min ti a ni. Eng chuan nge Pathian khawngaihna ata chu min bo tir thei? Khakna zung midang huat a nih chu. I kawl tlat chuan chu chu a lo chawr ang a, a chhang lian ang a, a ti chhe vek ang che. Sual dang zawng zawng ai Thlarau Thianghlimin a ngaih theih loh zawkah chu midang rem loh nei te, midang mil loh nei te, ngaihdam theih loh nei hi Lalpa Thlarau hian a ngai serious em em a ni. A tawp zan hi tawpa ka hawisan deuhin kan sawi teh ang. Kohhranah hian ruihtheih thil a fihlim intirual kan inhmang a. Kan sawi nawn leh teng kohhranah hian ruihtheih thil a fihlim intirual kan inhmang a, corruption a fihlim intirual te kan tawngtai a. Nimahsela ngate kan kohhranah hian thlarau thianghlim a salen thei lo. Corruption ah kan fihlim lo ru ka ti lo, ruihtheih thilah kan fihlim lo ka ti lo. Nimahsela chung a fihlim ni si kohhran a inhmang te hi ngaihdam thei lo kan ngah lutuk. Midang rem lo kan ngah lutuk, huat zawng kan ngah lutuk, ngaihdam thei lo kan ngah lutuk. Chu chuan Thlarau Thianghlim a ti zalen lo va, chung dang zawng zawngah chuan fihlim mai la, chu chu kan kawl chuan kan kokhala kan rawngbawlna Thlarau Thianghlim a zalen thei lo. Inchhungkua lo chhut rawh, i tawngtai i duh thusam in a nung tawh lo vem? Pathian thil ti then tak tak hi pawt chhuak zo tawh lovin i hria em? Inchhungkaw inchim chin hniam i ti em? Ruithei thil a infihlim bawk si, thlarau a inro ru em em em? Pathian thuin dap che rawh se. Thlarau a inchak lo ru em em em? Pathian thuin dap che rawh se. Huatna inkawl a ni mai lo maw? Ngaihdam thei lo in kawl a ni mai lo maw? Rem lo in neih ru a ni mai lo maw? Keini chuan serious lo kan ti, mahse Lalpa chuan chu chu serious a ti tlat. Keinin te kan tih Lalpan lian tih si hi nei ni. Chu chu lawm unau te u, huat nei, chutiang ngaihdam thei lo nei nunah hian Lalpa thlarau a zalen tak tak thei lo. Kan ram pawh hi a dam thei lo na chhan hi Pathian thu atang hian ka hmu hian ka hre tlat kei chu. Ka hmu hian ka hre tlat. Heng tunlaia addict center pakhat an keh darh tak avanga Aizawl khawpui rawn chhuak te ho rui theih thil ti. Saiha pawh Lawngtlaiah pawh Lunglei ah pawh heng hi kan ram tina tu tak tak an ni lo. Han chhiar tak tak ta ila an tam pawh ka ring lo kei chu. Chhiar tak tak ta ila an tam hi ka ring lo reng reng heng ho hi. Mahse ka ti kan ramah hian Thlarau Thianghlim a zalen loh thin. Kohhran in ka ti kan chak lo em em. Kan chhungkua Thlarau Thianghlim a zalen tak tak thei lo. Unau te u, kan ram dinhmun en hian a chang chuan social media te kei pawn ka hawng duh lo. Ka thinlung hi a ti bawlhhlawh hi ka hlau, ka hawng duh lo. Social media hian methawng ta chiah ta ila chhiar tur tam ber, insawisel leh inbei nasa ber chu politician ho, party leh party inbeihna nasa ber a ni. A dawt ah chuan rawngbawltu leh rawngbawltu inbeihna nasa ber. Chhiar a hrehawm ka ti. Mi Pathian thua inhnialna, inbeihna a nasa em em mai a, heng mifel intirual te hi kan thlah em em a ni. Midang rem loh na in kan khat a, midang ngaih theih loh na in kan khat a, chu nunah chuan Thlarau Thianghlim a zalen thei lo. I tawngtai a nung tak tak ngai lo vang, inchhungkaw Pathian hnathawh a thleng tak tak ngai lo vang. Rawngbawltu leh rawngbawltu inbeihna a nasa em em mai a, zan ka thusawi chu ruihtheih thil ka sawi rih lo. Camping follow up a rawn kal chin hnenah ka sawi a ni chu chu. A nasa em em mai a hei inbeihna hi Salim Zothanpuia inhriang emaw Mosolman atanga piang thar tuna rawngbawltu ni ta kha a sawi ka hriat reng mai chu Muslim ka nih lai khan Kristian te ka hmuh dan cheu chu ti a ngaihnawm loh ka ti Kristian te hmelmah chu Kristian te vek tih hian ka hmu thin cheu ti Baptist Salvation Presbyterian Roman Catholic Sawi ngam loh khawp a nasa hi a lang lo ah hian thil a awm a, rawngbawltu leh rawngbawltu an inbei nasa ber a, rawngbawltu sawisel nasa ber tu chu rawngbawltu tho an ni a, khak te hian kan kan khat nasa lutuk a nih chu. Chu nunah chuan Lalpa thlarau a zalen tak tak thei lo. Bible ka en a ropui ka ti em em chu number zum sawm pakhat ah nakin a inhawh hunah lo chhiar ve mah teh u. Mosia hi Lalpa hian hmang lo chi a ni lo. Lalpa hian thuam lo chi a ni lo. Mosia rilru hi lo ropui lutuk a maw? Vawikhat chu Mosia hnena Pathian thlarau thleng kha Pathianin mi sawmsarih hnenah khan a dah sak a ni. Mosia phurrit kha a phur tir ve a ni mi sawmsarih. Tichuan, mi sawmsarih chu an reh leh duak mai, pahnih an la zo thei lo. Tunlai chu nise inkhawm ban a la zo thei lo ang kha ni mai, an la heih chheih chheih a niang. Pahnih kha an la zo thei lo a ni. Tichuan, Joshua hi lo chhiar chiang mah la ka nuih ti za deuh mai chu, Mosia thih hma zawng kha chuan Joshua hi Pathian rawngbawltu tih pawn a sawi lo, Mosia rawngbawltu ti ngat in a sawi a ni. A pu Mosia tan a rinawm em em mai ni Joshua hi. Tichuan le mi pahnih Lalpa thlarau chang an la awm kha Joshua khan a ngaithei der lo. A pu ni lo Pathian mi awm kha phal lo ni chu i hre thiam em? A chem a lek ta mai a pu bulah, Ka pu, an mi pahnih hi ka sat hlum mai dawn em ni? A pu ni lo Pathian mi awm tur kha a phal lo a ni. Mahse Mosia chuan ti hian a ti khawih reng reng suh. Anni pahnih chauh pawh ni lo, mi zawng zawng hi Pathian zawl nei ni vek se kei chuan ka duh sin a ti a nih chu. A rilru kha a va han tha em, khakna reng reng, thikna reng reng a nei lo. Nimahsela Miriami te ve thung chuan Mosia an thik tlat. Engah nge Mosia chauh Lalpan a biak bik, keini pawh min be rawh se. Chu thikna nei, chu khakna nei, chu mi dang rem lohna nei chuan Pathian pawi a sawi tlat. Lalpan a hrem a, Miriami te kha a phar tir mai nih chu. Pathianin a la serious em em mai nih chu. Unaute u, entinge tehkhin thu ka sawi ang? Engtinge ka sawi fiah zawh ang? Keimah ngei pawh he thusawi ah hian ka tel, rawngbawlna ka tel a ropui ka tih em em chu. Ka rangva mual camping kan neih te, Sithuam Lawia muala Youth Festival kan rawn nei te. Khalai speaker kha midang ni ta se, lawm takin ka tawngtai pui thei chiang em? Frederick-a hian. Sithuam Lawi Eid Festival a speaker kha tu emaw ni ta se, lawm emaw ni ta se, kei rawngbawltu ni tho ila, ka thi ka ngem. Rangvamual camping a speaker kha lawm a ni ta se, kei rawngbawltu ni tho ila, ka ngaithei lo mai ngem. Khakna pa hi awl lutuk. Hei Lalpa in a haw em em mai a, Lucifer-a thinlung kha a ni tlat mai ni chu. Midang thikna leh midang rem lohna nei kha Lucifer-a thinlung kha a ni tlat mai ni. Lalpa hian a ngai serious em em mai ni chu. Isua zirtir te ngei pawh khan an pawl ami ni lo ten Isua hmingin dam lo an lo ti dam ve ni. Isua bulah ti tha in ti deuh mai zirtirtu kan team ami ni lo kan pawl ami ni lo in i hmingin rawng an lo bawl ve ngawt mai a kan khap asin an han ti. An pawl ami ni lo kha an ngaithei miah lo. Haw teuh he thu hian kan zavai nun min siam tha rawh se. Keimahni lo Lalpa mi hman an awm ve te pawh hi rem kan ti ngai. Kan pawl an nih loh pawhin kan sawisel kher loh te pawh hi a ngai. Tute emaw ministry rawngbawlna te, tute emaw pawl thil tih te, he pulpit thianghlim atang ten kan bei nasa em em mai a. Kan sawi nasa em em mai a, engah nge Kohhranah thlarau thianghlim a zalen ang? Engah nge kan nunah thlarau thianghlim a zalen ang? He khakna hi Lalpan a ngai thei lo. Midang rem lo nei hi Lalpan a duh lo. Ngaihdam thei lo i neih chuan Lalpa ngaihdamna i chang ful ngai dawn lo. Ngaidam rawh, Lalpan a ti dam ang che. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian thuin dap che rawh se. Pathian thuin luhchilh che rawh se. Pathian thuin check che rawh se. Ti thianghlim che rawh se. Isuan a sawi lawm, Pathian thu dik tak kan hma puan a nih chuan i thu avangin an thianghlim tawh a ti. Pathian thuin ti thianghlim cheu rawh se. Chung khakna lo awm a nih chuan Lalpa thuin luhchhuah vek cheu rawh se. Zu a tha lo, mipat hmeichhiatna a tha lo, corruption a tha lo. Chung zawng zawng ai Lalpan a ngaih theih loh chu midang huat nei hi a ni. Bible in a sawi mawlh mawlh, a sawi mawlh mawlh. Chuvang chu lawm kan theihnghilh a hlo. Lal Isuan tawngtai dan min zirtirna pawh khan kan chham ziah. Kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin nang pawhin min ngaidam ang che. I theihnghilh a hlau. A zirtir dan che tawngtai na a ni. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. I ngaidam theih loh chuan Lalpan a ngaidam bik lo ang che. Pathian ngaidamna full i chan loh chuan i taksa na pawh a dam tak tak ka ring ngai lo. I tawngtaina pawh a nun ka ring ngai lo. I nunah thlarau thil emaw zalen ka ring ngai lo. I ro ka hlau. Thlarau a i chim chin kha i pelh theih ka ring tawh lo. Ngaidam rawh. An sim vang a ni lo. An insiam tha a ni lo. Nang pawh i sual tam tak Lalpan i leiba tam tak a ngaidam che angin i chunga thil tisualtu kha ngaidam ve ang che. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Huatna kawl Pathian mi a duh lo. Rem loh nei ama mi a duh lo. Lalpa thu chu luh chilh che rawh se. Unaute he crusade ah hian a tira ka sawi ang khan Lalpan kan thlarau nun min kai tho mek. Kan taksa na pawh min ti dam nasa. Lalpa chu fakin awm rawh se. Zanin ah pawh hna a thawk leh ngei ang. A lai a mi, mahse a lai a mi. He thinlung hi a dam chuan si loh chuan thlarau rilru taksa damna kan rawn keng lo a ni dawn. He thinlung hi a dam loh chuan thinlungna awm reng reng kawl reng reng chu an bula mite an tuan thin. An bula mi an tuan thin. An bula mi an hrithla thin. Thinlungna kawl reng reng chu. Atiang ka sawi fiang aw. Tungkhat chu kan chhungte pakhat hian kan inah bi rawn chenpui a. Chaw kan en ei hian ah kan inah la chen rei lo te reng a duh am thei lutuk a chaw kan en ei hian hei sahual kan neih thin hi ei lai kan nei a ni mahse hual rauh rauh kan nei thin hi ka sahual hi a suak ziah leh nghal a ni ka ngai thei der lo mai a Ka naupan lai tang tawh hian hei ka nau hi chu a fian hian ka nu leh pa hian sati hmu thei an tia. Ka fian hi chuan a hmu thei lo hin ti thin a ka nu leh pa ten. Tun thleng hian a tha lo tak tak. Kan team te pawh hi chaw rawn ei se ka nu leh pa'n an kil chuan a ruk a sahrang min lo pek in la ching a ni. Hei ka nu leh pa pawh a inring hman lo ang. Khatiang a an duat thin kha ka nia. Kha kan chenpui kan chhungte khan ka sahual hi suak zia a ni. Ka nu leh pa te min pek mai la hrawk zia ka ngai thei der lo mai ni. Ka nu bulah chuan nu hrilh rawh, ka sahual a la ziah ka ti ni. Ka nu chuan hrethiam rawh min te min hrilh fia nih chu. Nangmah ang an ni ve hlei nem. Nu leh pa bula cheng a ni lo va, duhsaktu petu a nei tam lo va, mi inah awm kual hnem em em mai a, kan in a rawn chen hma pawh hian amah inhai vur loh chuan, amah inven vat loh chuan duhsaktu nei lo a chhan hnan a nih hi. Ka hrethiam ta chiah mai ni. Heta damlo kawl chu a bula mi an a hriat miah lo tuan thin. In kha thiam em? An khua chu ka sawi lo ang ka thiannu pakhat hi pasal a nei a, a hnu lawk ah a rawn haw leh ta. An inthenna chhan hi tlang hriat ah phei chuan sawi chi pawh a ni lo. Nimahsela ka tawngtai pui theih nan leh harsatna neih vangin ka hnenah a inpuang a ni. A chanchin ka sawi chu rem a ti a kan thiannu chuan. An inthenna chhan hi mak khawp mai. Pasal a a va neih chuan Hmeichhia ni loin mipa zawk hi a ngaizawng tlat mai ni. Pasal a va neih chuan an ngaihzawn lai reng rengin a hre lo. An chen dun takah chuan a zep theih ta lo va. A pasal chuan midang mipa ngaihzawng a nei tih a hria a. An inkawp reng thei ta lo, an inthen ta nih chu. A thinlung a inhliam a kawl ta tlat mai ni kan thiannu chuan. Kawppui dang neih leh hi harsa ti em em mai a. Thiam lo ni miah lo a bula mi chuan an tuar thin. A kawppuite reng reng an harsatna tawka chu chu min hrilh a ni. Ka kawppuite hian pasal nei leh dawn pawh ni la, ngaihzawng nei leh dawn pawh ni la, ka kawppuite hian hmeichhia an kawm leh ka thi ka ti. Mipa an kawm ngaih leh ka ring hlel bawk sia ti. Ka tan hian awmngaihna reng reng hi awm lo a ti. Hetah hian thinlungah hliam min an neih reng reng chuan an bula miah khan a lang chhuak thin a. An hriat miah loin khakna zung chu anmahni a lo chawr thin a ni. I taksa damna chauh zanin Lalpan pek che a tum lo va, i thlarau kaihthawh leh chauh a tum lo va, i thinlung a dam lo a awm a nih chuan Lalpan ti dam che rawh se. Israel fa te ngei pawh kha Faro sal atanga an chhuah khan an taksa chu an zalen tawh. Ka sawi tur min hrethiam, an taksa chu an dam tawh. Mahse an thinlung a la dam tlat lo. Bible chhia mah ro. Taksa dam hi a hlu. Thlarau chhandamna kan chan a hlu. Nimahsela zohna thlak te kan thinlung a hrisel lo. Ho te te hian kan teu a, mi sawisel kan ching a, kan thinlung hi a bawlhhlawh em em mai a. A lang ah chuan tawngkam tha in inbe mai la, inkhawm zut mai la, hetain khakna kan pai tam lutuk. Kan thinlungah hian na kan kawl tam lutuk. Amen. Lalpan a thu min puan sak avangin Lalpa chu fakin awm rawh se. Israel fate pawh an taksa chu Faro sal atangin an chhuak tawh. Nimahsela an thinlung hliam kha la dam lo. An bula mi an tuan zel, an bula mi an lantir zel, an bula mi ah. Ngaihtuah chiang mah teh u. Thui vak lo an pen a, tuipui sen a lo cham duai mai a, an kan thei si lo. An hnungah Faro sipai ho in an rawn um tawh si. An mangang lutuk Mosia den hlum an tum ruat mai ni. Mosia thiam loh pawh a ni lo. Kha tui kha a lo khuah pawh a ni lo. Enge maw an mawhpuh ringawt ni an bula mi ah an lantir zel. Pathianin Mosia kal tangin tuipui sen an kan tir a, Mosia hla, Miriami hla an hlim em em. Nimahsela hnu lawk ni thum hnu lekah Mara hmun tuikha hmun an thleng leh. Lalpa lakah an hel leh dinhlum an tum leh. Khati reng reng khan an nun khan hmang a ni chu. Lalpan tui kha an tih tui sak leh thla hnih leh ni sawma Elim Sinai hmunah Lalpa lakah an hel leh. Chuti reng reng chu an chanchin hi a khat a ni. An taksa chu zalen mahse an thinlung a dam loh chuan Lalpa lakah an hel an hel mai a, chu chuan Lalpa pawi a khawih leh thin a ni. I thinlung dam kha Lalpan a duh a ni. Khakna i pai hi a duh lo a ni. Thikna i neih hi duh lo a ni. Lucifer a zia a nih vang a ni. A hma chuan kei pawhin he thil hi ka hrethiam ngai lo. Rawngbawlna a rawn thlen a, harhna nasa tak mai kohhranah Zoram huapa thlen tia lo teu ve hman ziah, lo phun ve hman ziah, lo nger ve hman ziah ka hriat hian anmahni hi ka chhiar dik thei ngai lo. Kelkang harhna kan han sel bawi bawi mai te kha hun lai khan kei chu a seltu te kha ka hrethiam thei lo. Mi tam tak chuan sawi thin, min ti dam tak tak chuang lo, heng harhna rawn thleng te hian, heng kan camping te hian kan ram a ti dam chuang lo kan ti a, ni e a ti dam lo, ka chiang a ni. Nimahsela kei chuan ka za em em leh ka ngaihhlut ngawih ngawih na chhan chu heng harhna rawn thleng leh te hian kan thinlung chawlawl lutuk turin min ti nem leh thin. Kan thinlung sak lutuk tur te revival lo thleng leh hian min ti nem leh thin. Tawng zauh zauh ngat lo ila chu Kohhran mal ang te ram ang te hian kan ram dinhmun chawlawl leh chhiat tawh dan tur zia ka rap lutuk kei chu. Sawisel ngawt chi a ni lo. A zawng zawng chuan kan ram la ti dam lo mahse min rawn ti nem leh thin a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. An an sawi an an sel bawi bawi ka chhiar te in Pathian an zah lo. Setana pawl ni thaw thang ang hian ka ngai thin a ni. Ka chhiar thiam ngai lo. Nimahsela helai Pathian thu hian min hrilhfiah ta a ni. Zona bung sarih chang 24 ah a lan angin engmah i ngaihtuah suh. Ngun takin chhut zawk rawh, a lan angin thil ngaihtuah hi a phal lo a ni. Hemi ka hriatfiah dan hi a ngaihnawm khawp mai a. BA kan final tum khan Darjeeling ah practical thil tiin kal tur kan ni a. Aizawl atangin Guwahati thleng bus a chuang thla tur kan ni. January thla a ni a, lehkha kan zir nasa deuh tawh nen kan taksa chau riau mai a, motor chuan kan huphurh thla em em mai a, capital bus an tiang lian deuh ah hian kan class kha kan chuang a ni. Kan thiante kha chauh tawh nen motor an chuang thei lo hlawm em em mai a, Guwahati thleng tur kan ni, kan thiannu chu Bawngkawn atangin a luak nghal a, a beidawn thlak em em mai Bawngkawn atangin Kawnpui kan thlen chuan a biak theih tawh loh vel a ni. Hmabak kha la ko si, kan mang hi ang em em mai kan chuang thei lo, kan thu ngil at mai a, ding leh vei pawh kan hawi ngam lo, kan ruih kan hlau lutuk hi. Chutia kan thut ngil em em lai chuan naupang pakhat hi rawn tlan chhuak alawm bus ah chuan a nin hlei em em mai a, harh si. A thei thei mal chungah a chuang a, min infiampui a, min sawi nawk nawk hlawm mai a. Keini ruih kan hlauh nen kan ngaithei der lo ni kha naupang kha. A ni lah a tlei si, min rawn infiampui nasa si. A tawpah khan kan class CR khan a reh mai dawn lo tih hria aniang. A pa bulah khan a va kal tawp mai kan en thap mai a ni, Ka pu, i fapa hi tih ngaihna i hre lo vem ni? a ti a ni. A mang ang lutuk khan. Nimahsela, kan en thap avangin a pa chhanna kha kan hre vek a ni. Aw, ka lo hlim viau asin a ti hlauh mai a ni, a pa khan. Hrehawm tih hmel deuh mai hian a pa chuan, Guwahati hnathawk kan ni a ti. A nu hi damlo reng a dam zawh kan rin loh avangin Aizawlah ka inphur haw a. Mahni deuh lawk khan a nuin a boral san a ti chu naupang chu. A nu boral hi a tuar em em e, chaw pawh ei tha duh tawh lo, a nu hi ka ngai lutuk a. Biakpui kan pe tawng hlei thei tawh lo. Khatia tleirawl rual tha lai rual a hmu cheu kha a tlei aniang. Khati tak a rawn tlan kha kei chu ka lo hlim lutuk asin. A nghingtu zawng zawng hi kan zak let a ni chu. Kha naupang kha nun ngai reng chuan a nung kan hrethiam ta em em mai a, pawm te kha kan inchuh a, thil lei sak te kha kan inchuh a nih chu. Pathian thu hi chu lo ropui mang e ka ti a, a lan angin ngaihtuah suh. Fel takin chhut zawk rawh. A lan anga kan chhut chu kan pawi a sawi nasa a ni. Ka sawi duh tak che hi ni. Mi an sawisel bawih bawih te, harhna thlen hleka thlarau thil in pawh zah lo ang maia an beih vak vak te hian a lan anga kan chhut chu misual angin an chhiar theih. Nimahsela hmun taka kan chhut chuan heng mite hi harhna in a hrin chhe deuh deuh lo hmu tam tawh tute an ni fo. Inkhathiam em? Rawngbawltu lemchang lo hmu teuh tawh te an ni fo. Hetah hliam an lo nei tawh thin. Khatiang a rawn chhuah leh chiah khan an lo teu ta thin a ni. Inkhathiam em? Anmahni khan khakna a lo awm a ni. Nimahsela pawi em chu engvang pawh ni se, khakna hi Lalpa thlarauin a ngaithei chuang lo. Thlarau Thianghlim pawisawitu lian tak pakhat a ni tho. Bible ka en hian ka chhiar duh zawng hi mak in ti mai thei. Khati tak mai Davida in Pathian an chawi mawi a, patling leh nghal vawiin chawhma kan sawi ang khan Pathian hma Lalpa an chawi mawi mai kha a nupui tan chuan chhuan viau tur a nih laiin Mikali khan a chhuang reng reng lo. Kan hre vek a lo nuih sawh a nih kha, a lo nuih zat vel a nih kha. Pathian a lungawi miah lo. Pathian a hrem ta hlauh mai, a chin tir ta a nih chu. A lo nuih sawh a ni. Ka en ka en eng tia Mikali hi a nuih. Hetia pasal hi a chhuan lo, a nuih zat tih hi ka theih ang tawkin Mikali khakna paina chhan tur hi ka chhui ve a ni. Bible ah hian ka en ta a, ngaihnawm khawp mai. Samuel pakhatna bung 18 chang 20 ah a inziah dan chuan Mikali leh Davida hi tleirawl tirh inhmangaih an ni. Tunlai tawngkam tak chuan first love an ni, ni pahnih Bible a sawi tlat a nia. Nu leh pa inbiak remna innei pawh ni lo, tleirawl tirh inngaina, inhmangaih a innei ngei an ni. Nimahsela Mikali pa Saul-a hian Davida a thik em em avangin, Davida a huat em em avangin a fanu man a chhiar te chu rapthlak lutuk. Pulpit atang phei chuan ka sawi duh lo, chutiang khawpa ngaihnawm lo a fanu manah a chhiar a ni. An han innei. An hlim dawn chauh emaw tih laiin Saul-a a dam thei thlawt lo. Davida ral do hlanin a fanu chu Laisa fapa Paltia nen a lo inneih tir daih mai ni chu. Aw, Mikal hi bungrua ang mai. A kawng hi a van hriawm em, a hmangaih nen pawh then sak an ni a. An inneih ni te lah chuan a pa man chhiar lah chu a rapthlak si. An hlim dawn chauh emaw tih laiin a pa in a makpa huat avangin a pawt then leh ringawt mai a. Tunlai hlain a sawi ang takin a kawng hi a tluang lo a ni. A kawng hi a hriawm tak zet a bum bo a ni. Laisa fapa Paltia nen an innei vang vang a. Saula leh Davida in ep reng mai. Saula sipai zinga mi Abnera Saula lakah hel ta Davida hnenah a rawn inpe a ni. I sipai ah ka tang tawh dawn. Saula sipai ka ni tawh dawn lo an tih chuan Davida chuan ka awih thei lo. Saula sipai rinawm i ni a ti tlat mai. Ka tan i rinawm dawn a ni tih chu Abnera hnenah chuan fiah turin Davida chuan a ti a ni. Abnera chuan engtin nge ka fiah ang an tih chuan ka hmangaih em em mai Mikali kha ka nei thei ta lo va, midang pasal min neihsan a ni, min hruai haw sak leh rawh. A rinawmzia fiahna turin Abnera chuan Mikale chu a pawt then leh ta, Davida nupuiah a pawt haw leh ringawt mai nih chu. A lo innghaina viau tawh mai thei, fa pawh an lo nei tawh mai thei, chhungkua pawh an lo din tawh mai thei. Mikale kawng hi a tluang lo, a bum bawk. Khati tak mai Davida ina Pathian a fak kha a tan hmuh har dawn lutuk. Khati tak mai Lalpa a chawi mawi kha va tawmpui a har lutuk. Ka sawi duh tak chu a duangin a chungah thil a thleng lo. A duangin Pathian hnathawh pawh a chang lo. Nimahsela pawi em em chu engvang pawh ni se khakna pai hian Pathian a khawih che hma lutuk. Khakna pai hi Lalpan a ngai serious lutuk. Lalpa kut chu a chungah thleng ta tlat mai nih chu. Ka unau duh tak zania thlarau thialim in chhui che se ka van duh tak em. Kum 15 kan tlin tawh chuan kum 15 kan tlin tawh chuan keimahnin kawng dik lo kan lo zawh avangin emaw keimahni hian dam lohna pai kan nei vek. Huatna neih, khakna kawl kan nei vek, kum 15 kan tlin tawh chuan kawng dik lo kan dai vang emaw, mi dik lo kan tawn vangin emaw ngaihdam thei lo, huat ngawih ngawih hling pai kan nei vek. Vawikhat chiah kan sawi nawn leh teh ang. Kan zinga thu kum 15 chin tawh chu him dam kan awm ka ring lo. Kawng dik lo kan lo dai tawh vangin emaw hling kawl kan nei vek a. Mi dik lo kan lo tawn vangin emaw hling kawl kan nei vek a. Khakna, huatna kawl kan lo nei vek a nih chu. Chu chuan kan nunah Lalpa hnathawk a buak tak tak tir thei lo. Engang pawn crusade mai la, game ah lut mai la, a zawng zawngin Pathian hnathawk a lut tak tak thei lo. Bible in min hrilh tlat, huat nei tlat chu thimah a thu, thimah a vak bawk a ni. Ka unau duh tak, huat i neih tlat chuan mi dik lo i tawn vang a ni maithei, i thiam lo a ni lo vang. Mi kal i ang khan i thiam lo a ni lo maithei, mi dik lo i tawn vang a ni maithei. I pasal a ni thei, i nu leh pa a ni thei, i thisen zawmpui a ni thei, i thian hlui pawh a ni thei. Lalpan a ngai serious lutuk. Zani hi Lalpan min ti dam rawh se. Lalpan kan za hi min dap chhuak se, min ti dam rawh se. Rui theih thil ngawt a ni lo. Kum sawh panga tling tawh chuan hling kawl kan nei vek. Chu huatna i pai tlat chuan Pathian hnathawh tak tak hi a full in i chang dawn lo. I tawngtai hi thil a ti thei tak tak dawn lo. Mi Pathian fak hi i tawm tak tak ngai lo vang. Nin chin i nei ang, ei lo chin i nei ang. Hmuhnawm i ti ngai lo ang. I dam lo em zan inah hian. Mi huat nei tlat chu thimah a thu tih Bible in. Thimah i thut chuan i hrisel ngai lo ang. Ka thianpa hian fa a nei a, a fanu chu hrisel thei reng reng lo. An awmna kha ni hmu lo a ni. Thim ni hmuh tlat loh avangin a fanu a dam thei reng reng lo. Thim a thut tlat chuan a dam thei lo, a hrisel thei lo. Enganga thil tha pawh kan nunah lo thleng mah se a lawm tak tak thei lo, a mak lutuk. Thimah kan thut tlat chuan kan thianpa thil tawn hian a sawi fiah hi ka ti lutuk a, hei a tawp khar nan hman ka duh a ni. Kan thianpa hi rawngbawltu a ni, Pathian hman deuh mai hi a ni. An crusade neihna hian damna inkhawm an buatsaih a, chhunah damlo tawngtai tur chu an lo intlar a an ti. Ka tawngtai sak mawlh mawlh lai hian hmana rawng ka bawlpui thin kan thian nu hi a lo in line ve lo thu ve a a ti. Kan rawng bawlpui in a hmuh chuan a chanchin hi min hrilh a duhsak avangin ka inhria tih a hriat avangin chulai damlo lo thu ve chu a khawngaihthlak tak tak a ni a ni saw. A pasal nen a inthen atang khan a bawrhsawm chhunzawm em em mai a. A pasal nen a inthen atang khan a bawrhsawm chhunzawm em em mai a. Ka duhsak khawp mai a ni saw tiin an rawngbawlpui an team a mi khan a lo sawipui ve a ni. A pasal nen inthen tih pawh lo hre lo hmaan a rawngbâwl thin an ni a, chu rawngbâwltu chuan min hrilh a ni. A hun a rawn thlen chuan ka tawngtai hma chuan a pasal nen a inthen dan chu ka zawt zawk mai a, tawite min hrilh a ti. Ngawi rawh, midang hi nghak lawk teh, ka tawngtai tur hi ka tawngtai zo vek ang. Chumi hnu chu i titi phawt zawk teh ang. Kan inkawm dan atang khan tawngtai ngawt mai la a dam dawn lo tih ka hre tlat mai a ti. Kawm phawt a ngai, titi pui phawt a ngai tih ka hre tlat mai a ti. Tichuan a nghak a, midang zawng zawng tawngtai zawh tawh haw vek tawh hnuah kan pahnih chuan kan titi ta tih ka thianpa chuan a pasal nen a inthen dan chu chu nu chuan a hrilh ta nih chu. A pasal chu Sunday school zirtirtu naupang lama a ni. Sunday school zirtirtu ve tho nula pakhat nih a inngaizawng a ni. An veng pawh ka chiang khawp mai. Mahse zep reng theih a ni lo. A tawpah chuan an mualpho ta. Kohhran a nihna zawng zawng an an hlihthlak sak vek mai a. Pawmlai nei reng si ngaihzawng a neih avangin chu pa chu a duhthlanna chu a mak lutuk. A nupui fanau te kalsanin chu nula chu a luhkhung a nih chu. An cheng dun tawp mai chu nula nen chuan kohhran dan pawh inkut suih chung silo an cheng dun tawp mai a nih chu. A nupui chuan a la na em em mai a thil tawn chu. A fate a enkawl zo bawk si lo, a phur hi rit a ti em em mai a. A chunga thil thleng a pasalin a phatsan chu na hi ti lutuk a nih chu. Vekhat a thinrim a insum zo lo, a puak chhuak ve deuh aniang. A pasal te nupa chu va kal zel a va hauh hrep hi tung a. Nimahsela pasal bialnu nge nupui ka ti dawn, a pasal bialnu chu a lo duai vak bik lo a ni. Va hauh hrep an tum chuanin a lo hau leh hrep a ni awm e. A lo duai bik miah lo mai. Chumi a haw leh te phei chu a thinlung hi a na em em mai a. Chumi atang chuan chu nu chu a hrisel thei tawh lo. A dam thei reng reng tawh lo. Dam ni hmel a hmu tawh lo. A kum phu lo hian a lang upa em em mai ni. Kan thianpa chuan helai thu hi a hrefiah ta a nih chu. Huat i neih tlat chuan thi mai thu a ni. Thi mai thu chu ni dam ngai lo vang. I hrisel ngai lo vang. Lalpa i chawi mawi tak tak thei tawh ngai lo vang. Eng ang pawn Lalpa hnathawh thleng mah se mi hlimna i tawng thei tawh lo vang. I tawngtai a nung tawh ngai lo vang. Huat hi kawl alawm thi mai thu a ni. Duhsak tak maiin a thiannu chu i ngaihdam a ngai ni hi a ti a ni. Ngaihdam pawh min dil lo. Thupha tal min chawi se ka ngaidam ang. A tira ka sawi kha ka thianpa chu la hrilh a ni. Ngaidam an dil vang che maw? An insiam that tak avanga ngaidam tur a ni lo. Nang pawh i sual tam tak Lalpan a ngaidam che angin i chunga thil tisual tu kha ngaidam rawh. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Nang pawh i fel vanga Lalpan ngaidam che a ni hleinem. I insiam that tak em avanga ngaidam che ni hleinem. Lalpan a ngaidam che angin i bawipui ngaidam ve rawh. Ngaidam rawh Pathian a ti dam ang che. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ngaidam rawh Lalpan a ti dam ang che. Pathian ngaihdamna a chang dawn a ni. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. A tap ta zawih zawih mai a ti. A thingthi ta a. Tichuan i ka in puang rawh. Zaninah pawh ka beisei dawn che u, i ka inpuang rawh, i pasal hming pum lam la, ka ngaidam a ni tih puang rawh. Ṭap zawih zawih chung chuan ṭhingṭhi chungin a pasal hming pum chu lam ta, Lal Isua Krista hming ka ngaidam a ni. A ṭap ta zawih zawih mai. Thawh mai a tum, ka thianpa chuan, La tho suh, i la zo lo. I pasal nupui i la ngaidam ve lo. Tlawma la lutuk hi a tho ta hluai, ka dam lo mai ang, ka thei tawh lo, ka dam lo mai ang, ka thei tawh lo, a thei tawh tho lo a nih chu. Mahse ka thianpa chuan a hrilh fi a ni, in chanchin hi mi pathum in awm, nang leh i pasal tuna a kawppui nen thil dik lo titu chu an pahnih hi a ni. Engmah i ti dik lo a ni lo. An pahnih chuan lo hlim viau mai thei bawk. Mahse a tuar bertu chu khakna paitu nangmah hi a ni. Ui rena i a pawi lo a ni lo. Mahse ka tia khakna i pai ve kher. Ngaidam rawh, Pathian ti dam ang che. A tuar bertu chu in chanchinah hian mi pahnih hian thil an ti dik lo. Hrisel lo pui bertu chu nangmah i ni. Tuar bertu chu nangmah i ni. Pathian tihdamna i chan theihna turin he sual lakah hian nang chu inthiar fihlim rawh. Ngaidam rawh, Pathian in a tidam ang che. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ngaidam an dil vang a ni lo, thupa an chawi vang a ni lo. Kan insiam that em avanga Lalpa hi min ngaidam a ti bik hleinem. Kan leiba rul se loh min ngaidam angin kan chunga thil tisualtu kan ngaidam tur a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka thing thit that tir leh ta a ti. Chhuatah a kut chu a vuan ta a, mittui tla zawih zawih chungin a pasal kawppui na lai chu a hming pum a lam ta a, a au chhuak ta a, Lal Isua Krista hming ka ngaidam e. A sawi zo chiah chu Thlarau Thianghlimin a khawih ta nghal a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chhuatah chuan nasa takin a let a, vir ta chawn chawn mai a. Kut ka nghah pawh a ngai tawh lo, ka tawngtai pawh a ngai tawh lo. Nasa lutukin thlarau thilim a khawih ta. A nunah khan Lalpa hian khawih a lo chak lutuk thin a. A hnathawh chantir hi a lo duh lutuk thin a. Kha khakna khan thlarau thilim hi a lo dip tlat a ni chu. A lo ti lungngai, a lo ti zalen lo tlat mai ni chu. A ngaihdam chiah chu Lalpan a ti dam ta nghal a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A ngaihdam chiah chu Lalpan a khawih ta nghal a ni. Zan rem loh kan nei em? Kan rawngbawlpui te zingah, kan chenpui te zingah, kan thian te zingah ngaihdam thei loh kan nei em? Khakna zung keimahni a hrang em? Haw deuh chung zawng zawng chu Pathian thuin min chhui chhuak vek rawh se. Pathian tih min luh chuan min ti dam rawh se. Pathian hnathawh nasa leh zual inchungah lo thleng rawh se. Inchhungkua lo thleng rawh se. In nunah lo thleng rawh se. Lalpan ti dam cheu rawh se. He kohhran hian thlarau thil lo zalen rawh se. I rawngbawlna chak zawkin Lalpa thlarau hi thawhpui che rawh se. I thawhpui te zingah rem lo i nei em? Lalpan a duh lo. I chenpui te zingah mil lo i nei em? Lalpan a duh lo. I unau huat i nei em? Lalpan a duh lo. Midang sawisel thin i nei em? Lalpan a duh lo. Kan chunga thil tisualtu te an ti dik ka ti lo, an siam tha ka ti lo. Kan ngaidam angin nang pawhin kan thil tisual ngaidam ang che. In chunga tisualtu te in ngaihdam loh chuan kei pawhin ka ngaidam bik lo ang che u. Pathian thu rum tak a ni, tak deuh mai a ni. I ka atang zanin ah puang la, Lal Isua Krista hmingin Lalpan a ngaidam che angin nang pawhin ngaidam ve ang che. I sual hi a tam daih zawk. Pathian a i leiba hi tam daih zawk. Lalpa i ui reh san ngun daih zawk. I rinawm lo in i phatsan ngun daih zawk. Lalpan a ngaidam che angin i chunga thil tisualtu ngaidam ve ang che. Ngaidam rawh, Pathianin a tidam ang che. Thlarau thian min inkhawm zawng zawng min chhui chhuak se. A hnung ber kil ber a thu chenin Lalpa Thlarauin min tawk rawh se. Kan chhungril chu min zai hawng se. Khakna awm zawng zawng min paih fai sak rawh se. Khakna zung a lo chur a nih chuan chu chuan Pathian khawngaihna ta min tawlh bo tir thei. Kan nunah Thlarau thil a zalen loh tir thei. I chhak chhuak ang u. I puang chhuak ang u. Ngaidam ang. Lalpan min ti dam dawn a ni. I thiam lo a ni lo, mi dik lo i tawn vang a ni maithei. Thil dik lo i lo tih tawh vang a ni maithei. Zanin ah hian Lalpan tih dam che duh a ni. I chunga thil tisual tu ngaidam rawh. Lalpan a ngaidam veng che. Kan thusawi Lalpan kan zavai tan mal min sawmsak rawh se.